Chibai vek ula hei, kan thianpa thil tawn hi tukin zing lama a thil tawn a ni a. Ramhlun South yma Hall bul maia thil thleng a ni a. Mahni lawka kan thil tawn nen a inang lo veng veng khawp mai a, he thil hi lawmawm khawp mai. Chuvang chuan a video hi en en phawt teh ang. Hei tukin zingah ka scooty no ti tluk bal a, an fel khawp mai hei an polite khawp mai hei ti an lo dah thlap tiang rilru takin mizo ten pu thei ila. A ziak hi kan chhiar nge lang chiang thei lo ang. Tukin khan i scooty ka ti tlu palh a, nangmah kan hre si lo che a, Khawngaihin hemi number ah hian min lo call ta che tiin phone number an tarlang a, phone number hi a tlang theih loh tak hlauhin an ti aniang phone number pahnih zet mai an tarlang nghe nghe a. A scooty hi an ti rang ve deuh a, a tlukna ah hian a van mawi tak em aw ka ti Mizo te Mizona a lo lang chhuak leh thin a ni. Mi thil kan tih chhiat palh pawhin a neitu an awm lo chung pawhin a theih dan kawng an la zawng ta hram a, a then chuan ah in thil ka ti chhia tiin police he mite thil hi ka ti chhia tiin police hnenah te an in report a zawn chhuah pui tur ten an ngen thin a, wallet bo a awm pawn chutiang chuan ah hei hi police hnenah te pe in hei hi min an ti bo a an rawn ngaihven takin tih dan a awm zawk ang tia dah hi mi tam tak an awm thin a ni. A ropui thlawt a ni heng rilru put hi ah mi tam tak te chutih rual erawh chuan mi tam tak te erawh chu mi lirthei an tih palh a nitin hei hi case awm a ni a ah tam tak awm thin a ni a mi lirthei tih chhiat avanga tlan chhiat zui ching an tai chhia an ti chhia tih hre reng chunga tlan chhe zui ta mi an ti na tih hre reng chunga tlan chhe zui ta hi mi tam tak hmuh tur an awm a tin ah an tlan chhe zui lem lo pawh ah pawisa chawi hreh ngawih ngawih mai an tih chhiatna ang chawi hreh ngawih ngawih mai hi mi tam tak an awm thin a ni chutiang lai karah he ah he mi hi ti tiang hmeichhia nge mipa a nih kan hre chiah lo a hetiang ang chi Mizoramah kan lo la awm fo mai hi kan sawi kha a hnam dang ten min fak mawlh mawlh a min fak mawlh mawlh a Mizo te chuan tha bik an fel bik an fai bik an tlawm ngai bik an rinawm bik Inbumna awm ve ngai lo tia min sawitute min sawi dan kan thlen dik tir zel a ni. Heng ho vang hian Mizote hi kan hming tha a ni. Heng hi kan hnam min ti hming tha tute a ni. A lawmawm thlawt a ni hei hi. Hetiang hmuh tur a awm te hi pho lan loh phal chi a ni lo a, tih lan loh phal chi a ni loin ka hria. Tiang hi i uar sauh sauh teh ang u rinawmna a ni. Kan hlim tawn a ni aw hetia kan tih hian kan hlim tawn a ni a tanpuitu a tichhetu thil chhia a ni a pawi lutuk a rang a scooty a chhia amaherawhchu chu siam that thei a ni ah he a tih chhiat sak a kan thianpa pawh hianin ngaihdam a chak ngawtin ka ring min lo tih chhiat sak a ah tih a thinrim taka awm tur kha tiang hian a scooty chhia zawng zawng theihnghilhin ah a tawngkam kha in lo ngaithla ang. A lawm zia kha in hre theiin ka ring. Hei tukin zingah ka scooty no ti tluk bal a, an fel khawp mai hei an polite khawp mai hei ti an lo dah thlap tiang rilru takin mizo ten pu thei ila. Aw scooty a chhia a ni khawlaia inti palhin inti tluk palh ta se thinrim teuh hlurna tur a ni amaherawhchu scooty chhia hmu amaherawhchu a lawm tlat a ni. Ah thil chhia karah pawh hian thil tha lo karah pawh hian hlimna tha taka mi kan indawr tawn chuan tha taka mi kan inbiak tawn chuan engkim hi ah a lo tha vel vek a ni a lo fuh vel vek thei a ni chu chu kan hriat thar a ngai hlein ka hria hei kan sawi ang khan tun hnai tunlaiah mi lirthei ruk chi mi lirthei tih chhiata tlan bo mai ching te tin an lo tih chhiat palh pawh e pawi hle mai tihna chang hre reng reng lo mai kan tam ta. Tin min wallet an thlauh zeuh a, lo tlan bo pui nghal mai. Ruk tur zawng ta reng reng emaw tih tur kan awm ta nual mai. Heng zawng zawng te hian mi hnamin a min fakna, mi ramin a min fakna heng hi a ni. Heng avang hian a ni, khawvelah hian nun a lo nawm thin ni tih hi kan hriat chhuah thar atan ka duh hle mai. Hei tunlai chu mak khawp a, hemi opposite ang chiah hi a tah thleng tam khawp mai a. Lirthei khalh chungchang te engvang nge kan sawi thin? Ngatinge mi tlan chak tak tak te, fimkhur lo a khalh thin te, Ah, mawza sei bun ho ka tih thin kha khang ho enga tinge kan sawi thin aw mi dang te an ti buai thin a ni ah intih palh a awm a intih palh ah chuan a fel mai a mi in tha tak a inbiak chuan a fel mai a amaherawh chu tih palh ah pawh hian a u chhuak chin hi a awm ve a ni aw mahni ah mi pakhat in accident thleng chungchang ah facebook ah hian post a siam a helai hmun ah hian chuti chuan chak tak tak in an rawn tlan a a hnuhnung lama mite chu an rawn accident ta nge nge a Ah tiin an buai laih lai a engtin nge an nat dan chungchang ka hre ta lo an tlan chak thei bawk a hei hi fimkhur nana tha hle mai midang te pawh kan ti buai a. tiin post a siam a tin an motor a ni chiah a mi motor an an accident a mi motor an va sut buai a buai bawk lo thi pawh ni se a chil hlum tu a ni nghal dawn ah a sir vel a chheh vel khua zawng zawng te an buaipui ang a. Umm chu chu ni kan ka chumi ka sawi zawm hmain kan sawi duh chu chumi post chu a rawn chhan letna post Facebook group lian takah hian an rawn chhuah leh ngam nia mawle. Kan tlan chak ve a, kan tlan chak ve thin a, kan ride ve duh a, a tlan chak te chuan tlan hmasa keini chu speed control zawh loh pawn kan tlan lo va, an ti a. An control zawh loh kha engzat chiah nge maw ni dawn nin speed kha hriatthiam a har khawp mai a, control zawh loh a tlanin Amaherawh chu chetsualna chu awm thei teh meuh mai a ni. Amaherawh chu miin a hmututen an tlan chak heng hoin tlan chak thin a ni an tih hi chu an lo tlan chak a ni. Mahniin chak angin that lai chuan ngai lo mah ila a hlauhawm thin a ni. Chumiin a accident a thlen chuan normal speed pangai taka kan tlan leh chak taka tlan pangai chu buaithlak deuh a ni. Accident chak deuha tlan ho accident kan post apiang hian thinrim an rawn awm zia a ni keimah ah pawh. Accident hei chu an fimkhur lo vang a ni kan tih hian Mi rawn vo ti tih a, mi rawn tih hian awm ziah a ni, lo thinrim an awm ziah a ni. A mak khawp mai an ah an zah loh dan hi a dang dai khawp mai a. Sawi tawng khan mi an ti buai hnem a ni, aw mahni thal thalin lo thal tawp sela hetah kawng thlangah te lo thlawk liam daih se chuan thu hran a nia. Kan ui loh vang ni hauh lovin ih thu hran a ni kha chu. Amaherawh chu chutiang ni loah chuan tlu pawh ni ila mi motor nen kan tlan chak avanga kawngkawia kan lo lak zau hlek avanga mi nen kan va intih palh pawh khan mi motor ah kan va inbarh lut pawh a ni thei, min lo chil hlum palh pawh a ni thei, min lo chil na palh pawh a ni thei, mi chil tu, mi rap hlum tu a ni kumkhua tawh dawn. Tin, ih khawtlang kan ti buai a, khalai chhe vel ami zawng zawng kan ti buai a, kawngpui kan ti buai a, tul miah lo a ni chu chu aw keimahni nawmsak duh vang, duham lutuk vang, tlan chak nuam kan tih lutuk vang ringawt in a ni chu chu. Tichuan kan ti buai a, harsatna kan thlen a, lo thih palh pawn hetah khalai khawtlang kan ti buai min thawn haw a, lumen ngai te lo nia, post mortem te lo ngai, doctor kan ti buai a, chhungkua thlan laih ngai engkim a buai zo vek, chhungte innghahna boral bawk. Thil hi a buai nuai nuai mai a ni. Chuvang chuanin midangte zai ngai chungin midangte pawn kawngpui an hmang ve, hei hi vawi za ka sawi tling tawhin ka ring. Midangte pawh hian kawngpui an hmang ve, midangte pawh hi kawngpui hmang ve tu an ni. Dam an chak, aw mi tih nat lo an chak thin. Chuvang chuan fimkhur takin an khalh thin a. Chung chu ngai chang ve ang u. Tin kan tlan dan speed min an lo ngai maw anih pawhin e ka tlan dan hi dik lo deuh anih hi a tia kan sim hreh deuh anih pawhin a hnial kalh zawng i in in chuti kha ti va tih kha a ngai lem lo. Thil dik lo ni a an hriat tin dan lo a nia an rawn sawi chhuak ve a ni mai. Hemi kawngah hian rider te tlo tlan chak deuh thin te pawh ah i insum tlang teh ang u. Min kan tlan dan min lo sawi sel anih pawhin e ni maw kan lo ti dik lo a ni ti mai ngam ang u. Insawifiah leh khatiang vel kha A fuh ber lo ve, ka ti duh a ni. Ngaichang tawn ang u tih kha pawimawh ber. Ngaihchang tawn hian khawvel a nuam thin. Min min ngaichang lek loin mi rawn awm sela, kha mite pawh khan hrehawm an ti tho tho. A tuartu kan awm tho tho. Aw, chu chu a ni. Tichuanin chumi kaihhnawih tho chu hmanzan lawka kan thil tawn a ni a. Hetah kan thianpa ramhlun lama a thil tawn nen kha chuan a inpersan khawp mai a. Mithiin Bul vela lirthei in hung tlar thap mai, two wheeler in hung tlar thap mai kha rui phet phawt mai hian an han su chhe phei a, an su chhe phei nual mai a, tha taka indawr theih tur emaw tih laiin a mak mihring hi a lo mak thei khawp mai a, Mapuia Zephyr te car lak tamin a pek tlawm thei em tih a uang thuang deuh mai kha mi Ang vel kha mihring tak takah hian a lo awm theih hi a lo nia, ah mit ngei khan an lo hmu a, a mak khawp mai a, ah mihring dang reng reng kha chu khutah ke phah hnuai mi ang vela ngaihna kha a ni a, a buaithlak khawp mai a, ngaihdam indil danah pawh khan a ki kha a lo mak thei khawp mai a, a sawi pawh kan sawi thiam kan sawi chhuah thiam loh hial zawk tur a ni, ah a mak a lo mak thei hle mai tih deuh tawp tur kha a ni, chutiang vel chu a nia police station thlen tawh hnu pawh khan ah. A ngaihna a awm meuh lo a ni e. Chutiang vel chu ni kan thil tawn het a, an thianpa te thil tawn nen kha chuan inthlau vet vet tak a ni. Mi thil kan ti chhia a, a eng pawh che kan rui emaw kan harh fim emaw aw an sawi tawng khan rui chunga lirthei khalh te hetah fimkhur lo a, lirthei khalh te a pawi zia kha tunah pawh chu a tawngtu kan lo ni ta a. Ih an lirthei an rawn su a, a ding tha hle hle lai kawng sir sir taka a ding lai kha an rawn su ringawt mai a, mi ruih vangin An rawn su chhia a, tul loah police station kan thlen a ngai a, tul loah kan buai a ngai, inhnial thinrim a ngai a, ah chawina chawi tur kan pe ang pe lo ang tih ringawt ah pawh buaina tham a ni. Tin, lo chawi vek ta pawh ni se, a man tur pawh min pe nghal ni se la, kha lirthei kan neih chhun kha maw neih chhun a ni a ni mi tam ber hi chuan kha lirthei kan neih chhun a chhiat chhunga kan tei velna tur kan hna kalna tur kan kalna tur ringawt pawh a buai vel vek a ni. A siam hun chhung a va siam tir man. Thil hi a buai zo vek a ni. Chuvang chuanin ih chuta kar a lo la chapo leh nghal khita inngai phei kha chu aw ah kan thi vek dawn ding an thih mai bakah mi hi kan inmamawh tawn vek. Hei hi kan hriat a pawimawh khawp mai. A video te han dah chhuah chak awm viau na amaherawh chu a tul ber a ngai lo ta ila kha chu ka sawi tum ber chu hetah a tirah kan sawi tawh a. Mi kan inngaihchan chuan chhiat tawh ah pawh lirthei intih chhiat sakah pawh nuam takin hlim takin a indawnsawn thei a indawr thei a. Chuti ni loa a chapo zawng te, a intlan chhiat san zawng te, tin over ut chhuak avanga mi va tih palh te ah mi tan hian buaina kan thlen hnem lutuk, mi tan harsatna kan thlen hnem lutuk tih ngaihtuah chungin nun hi hmang theuh ila ah kan lirthei park dan chungchang thleng te pawhin a ni vek a ni hei hi. Nangmah chauhin khawvel a awm lo, nangmah chauhin khawvel he kawngpuiah hian i tlan lo, i kalna kha one way a ni lo, kawng sirah motor dang an ding ve, chumi ngaihtuah chung chuan lirthei hi khalh thin teh ang u, mite tanpui ngai ni lovin aw mahni insiam chawp a, mite tanpui ah tlan ka tlan chak lutuk chuan tluk theihna chance a sang a accident nge nge te hi chu tlan chak nge nge an ni ka tlan chak lutuk hian ka accident theihna chance a sang midang te ka ti buai vak ang e chuai chuan midang te tanpuitu ka ni tur zawk a ni tih ngaihtuahna pu chungin aw positive mindset a ni chu chu chumi pu chung chuan eh. Lirthei te khalh thin ila. Mi kan lo ti palh a nih pawhin kan thiam lohna pawm ngam ila dan kan hre vek a, thiam leh thiam loh chu chiang mai a, kan thiam lohna hria ila. Engtinge midangte rilruna lo thei ang berin ka siam ang, an thil ka tih chhiat sak tawh nak laiin engtinge rilru dam takin ka awm tir thei ang. Aw, chu chu kan ngaihtuah chian a ngai. Mi tan harsatna kan thlen fo. Chuta kar a lo la chapo ngat phei kha chu a fuh viau lo. Min chum hrep ang tih te pawh a hlauhawm aw. Pawh ni sela, tun tum atan chuan duh tawp phawt ang. Thil lawmawm karah, thil lawmawm lo tam tak karah thil lawmawm tak a lo awm a. Hei hi a lawmawm tak zet a ni. A thu lamah rilru mi tihlim thei tak thil a nih avangin hei hi tihdarh zau a ngai hle in ka hria.